Russia rama ome kon khu Khawvel Mihring chenna chuan hmun vawt ber ani ome helai hmun tlo te tan chuan khawvot om zia chiang viawin a rin om avo zia te na turin a dailo hialani avo em awang chuan battery anung rei theilawa phone la kor chunga da chungin akhal zovek emo ti mai tur ani bok kerot te po khawvotin a me khong na sat em awangin tubawata na man thei hial ome he muna hi chuan engkim akhal vek ti thei ani chutiang ani mek lai chuan mi then khat chu -50 degrees Celsius a po vur tuya in che angam anom thung tuivot lutuk chuan an mai te ti sin vek ma se an nuaya an du tok mai thin Khawvel Mihring te chen na hmuna vot ber ani chung hian khwalzin le youtuber ten an tlo na sa a hei hi khopui Yakusk ni in a vot ema thermometer alan dan chuan tuna hian -34 degrees Celsius ani mekani helai hmun po hi heti khopa avot ni chuan omei kon phei chu engang chia vot nge ani don ti po hria thiam har khop ani he khopuya hian mihring noi samthum pathum velan cheng meka atlang puin an in hian bantoi te nein leivot lutuk a hip lo nan an siam chen kothler tin mai chu vurin a khu baka vurin a me khong atama kong te an in te thingkung te baka electric hrui thlengin vurin a khu ne viawani police te puin an na tho an thul chuang lova nima sila thupoi mo zia nan pen tui akhang vek thina wangin pencil chau an mang thei thung camera battery puin khuwa avo ema wangin adai rei thei lova phone battery puin adai rei thei bik lo helai muna cheng te ero chuan phone en kol dan an shito viawa khuwa avo hle lai puin no pangte chuan in fiam an thul pha lova khawvot chu an shevelawe mo ti mai turin hlim takin an in fiam thin Yakusia hian thlasik an tuar na thin hle a nipuya chuan alum em thong kumkal ta khan nipui lain khuwa alumina ro hle a helai hmuna hian ramkang po atam pha in he khopui vurin a khu luk mai hi ramkang khu le thlilumin atuam chuak vek ani chutiang khopa sikle sa anatawang chuan lo neya eizon a harsa a hei wang hian sangaman le sapel chu he khopui mi te eizon na ber ani bazara te chuan sanga zuar mu turan tama khua avo awangin an sanga te chu chelo tura da thatna tur vur bom an mamo velova sanga chu anei tur mu tampol ani awangin an eina sahle bok dornei tu te hian -40 degrees Celsius a vota nilengin doran ngaka then khat chuan reindeer mulkar pitkingin din chanatan an mangthin helai hmun hi thomno bazar ani thunga an chen na hmun avo awangin jacket lum le budlum tak tak an zuar tama abikin but chung lum an zuar war veiwanan lir thei man mai anom lain khwa avo ema wangin an lir thei te hi zing lama phei chuan anung hlei thei thin lova motor nei te chuan an motor chu a engine te khawvot laka vonghim turin car khuna blanket lum an mangfura aman po atlom lo hle chutiang khopa khawvot le mun shi oma chuan mihring an cheng tlat mai chu mak ang reng tak po ani ma se an pian tiratanga an chen na mun ani a khawvot tuar an chak to in mun danga pe man du bik hau lo tun ma ngai to chuan an chen na mun chu alum ve tial tiala thlasik po ana lo tial tialani anti omyei kon hi Siberia hmuna omni in Siberia hi azaw hle a Russia ram peng khat chau ni ma seram lian tak tak luk zeta zawani he hi lui lian tak ne in thlasik lai na khang thin na wangin veiwa nan an mang na sa a road sign thlengin thlasik lai chuan an tar chuak thin chu lui khang pia luka chuan kongpa ngai omin sakor rwal kongkan te anom dana tangin khopui lam kal sanin thingtlang lama an lut ti a hriat thei konga zaw tha in kho hoya nuama kumsang khazakwa somthum vel bor kha chuan he kong hian Soviet hun laia tan in lian em mai gulak tan in apo thina hei wang hian ru ro kong ti tin an soi thin he kong hi jel tang te sian ni in kong an sia lai hian mitam tak chu khawot lutuk awanga thi le nipuilum lutuk tuar lawa thi pha tam tak anom chung jel tang nunna chan te ruang chu helai hmuna hian then khat phum ni in ramsa te ei tura kal san po an nga bok kong laka chuan ei in lama an chol du po in motor chu khowo wanga a engine thi mai lo na nanung chungin an kal san thina hei wang hian petrol thun theina tina an thun khat zung thina ni kong laka petrol azawa kara thi pal chuan boi thlak takani a
hei wang hian driver te pawh an fim khura car engine te chu blanketin an tuam lum tlata car chhungah chuan heater ti nungin a glass te pawh an thuah vek thin hei hi tamtor khua ni a mihring singriat vel bor an cheng mek ani omei kon hmunah chuan he khua hi alian bera khwal zin te in vom luhna tur pawh guest house an nei thlap bawk khawvawh zawng te na thermometer ah chuan a vawh zawng te zo turin a number pon a dai lo hial ani tuilak na hi hmun khat an nei a helaya tui te hi a hnuai lam lei a lum bik awangin thlasika pawh a khang ve ngai lova ti chuan chu tui te chu hmun khata chuan sat vek ani a tuilum chu pipe mangin in tina an sem dar thin a hmuna vo em awangin chawhme von thatna tur fridge an mamo lova an chawhme da that du te chu pona an bokin saka ipa tuamin an da mai thin pon lama thom nu hak nu chia po thil ti chi lo tak ani zinga chuan a lo khong man vek thin khotin te chuan an kota vur an khol veka chu vur tui chu in tur tan bi kan manga atlang puin he khowo zong hi -40 atanga -50 degrees Celsius vel ani china Khawvel Mihring te chen hmuna chuan omei kon aya hmun vawt hi ala om lova South Pole lam te chu helai hmun ai hian a vawt mai theya mihring cheng an lo thunga scientist ti bakin an tlo po ngai lo omei kon na cheng te hian kumtluanin khawvot lutuk le lum lutuk an tuar ze a chutiang khopa khawvot hnuaia cheng an ni lai chuan an no pangte chu ni tin school kalturin an chuaka -52 degrees Celsius aya vawt ani chawin school an thul thin an zirtir tu nu chuan tun thlasik bik chu -50 degree vel chau ani awangin school thul po an la om lo thu asoi no pangte chuan midang ang bokin PUBG le ML khel te po an lo war hle a an school chu line thian te nen an khel ho thina no pangten games an khel lai chuan au pazok te chuan in fiam na an lo boi pui ve bok he school a hian an nam in fiam na sang an zira school no pangte hi kut na thok chung kwa te an ni hlomawangin hun ola chuan an chung te an pui ve thina an mani po an chak thle ni puilai phe chuan mania sum tho chuan a zongin bu pol le thing rote zong khomin an shal thin an school sports teacher kumsamnga pathummi Alexander chuan hriselna ta na tha ati em mai chu khawvot tak noya vurtuya inchia ani a tunma atanga alo kalpui dan ani a vo in thlengin ala thla lo jima in lak fitnan thil rit pui choi kher atul lova -49 degree vela khawvota po hriselna ta na thati in vurtuya hian a inchia fo thina he hian taksa awong tha in rilru ati harani ati chumun vot tak maya cheng te chu anti than ani angin an tuara chela khwal zin tam takte point an tlo po na sato a chu khawvot tak noya chuan pon in kaya ngei ria chin te chu an chak zek thina ma se an rin angot chu alo ni lo thina ni mel omei kon hi khawvel chen na hmunata na nelom lo ber pol ani a avotina omna la khoi hmuna tang puina hla ema nitin kan khosak ngaya kan nei te hi helaya cheng te chuan nei turin an be fe angaya ma se helai muna piang le seilian te chuan an chen na mun hi chua san an she hle khawvel ram dang mi te chuan avo ema wangin tlo an chak pha a tlo tu po anga hetiang khopa hmun vot le shi omani rual hian a chunga cheng te hian shi om ti omin an omlova an ram nei chun hi an hlutin khawvel hmun dang an ot bik lo